Chairman leh kan mla zawng tak tak te, LMC lama kan Chairman leh Councillor zawng zawng te, Party lama ka thawhpui zawng zawng General Headquarters te, Southern Headquarters te leh Lai District Headquarters leh helaia local khawm zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk hmasa cheu ni. Minutes sawm chauh awm tawh a, minute nga vel hi hman ka tum ang a, vote of thanks kha neih a la ngai a, chuvang chuanin kan thil tih that tam tak te Pu Tete te Pu TBC te khan an rawn sawi tawh a, ka sawi nawn lo vang a. Tichuan kan sawi duh pakhat chu vawiinah khan Max Bill 2.05 crore pek chhuah leh a ni a, tichuan April ni khat atanga Max Bill pek chhuah tawh zawng zawng chu Vaibel chhe 88.05 a ni. A hmang tangkaitu zawng zawng te number of beneficiaries hi 1,521 an ni. Kan thil tih that tak tak sawi tur ka nei zingah hian ka sawi tam thei dawn tawh si lo a. Pakhat ka sawi duh hman deuh lawka kan Health Minister hmasa ina a rawn sawi ADB loan chungchangah khan Pu TBC khan rawn chhut tel se ka duh viau laiin a rawn sawi tel lo a han sawi tel lawk ka duh chu. Kan Ministry hmasa ah khanin ADB loan hi sawi fel vek tawh leh zpm sawrkhar ina a lak chhuah dan thiam lo leh thei lo ah sawi a la nasa em em a, kha kha dawt a ni tih kha Mipui ten kan hriat a pawimawhin ka hria a, ADB loan in a ken telh ah hian health indicators thil tih hlawhtlin tur hrang hrang a awm a, a thu chuan Finance Minister kan zuk hmuh a min lo hrilh chu heng hi chu in envelope ah kan dah tawh a mahse tih tur hrang hrang kan tih te kha in tih zawh hunah kan pe ang che u a ti mai a, chutiang chuanin kum khat chhung khan thil tih hlawhtlin tur chi hrang hrang Min phut te kan tih hlawhtlin vek avangin Vaibel chhe sang khat chuang hi min pe dawn a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tichuanin Mizoramah hian tun hnai lawk atanga kan tih theih thuai tur December ni 15 hnu lam a nih loh chuan January atang kan tih theih tur hi tlem han sawi ka duh bawk a. A pakhatnaah chuan kidney transplant kan tih Kal thlak kha Aizawl Civil Hospital ah kan ti ve tawh dawn a ni. A pahnihna chuan lung zai hi tunah hianin a theatre tur kan siam mek a, theatre, operation theatre kha Vaibel chhe li leh point five vel a ni a, chu chu SBI Mutual Fund atangin CSR kan dawng a. Chumi kan sak zawh kan tih zawh ve leh chuan Super Specialist Doctor Mary hovin Open Heart Surgery kan tih cheng nuai riat te nuai kua te private hospital sem ngai thin kha health care nei te tan phei chuan a thlawnin kan zai thei tawh dawn a ni. Tin chutiang tho chuan thluak an zai reng rengin cheng nuai sarih nuai riat ngai thin kha OT tunah hianin A sakna tur IOC tangin a bidding an ti mek a, rei lo te min pek chuan civil works kan ti anga equipment an rawn dah a, chutah chuan ZMC ah kan zai thei zawn bawk a ni tih kha mipuite hriatah khan sawi duh bawk a ni. Tin chu bakah chuan Lawngtlai Hospital hi hun rei tak atang khan an zir lehna te avangin medicine specialist kan nei lo va, tin, Hnim hlum doctor anaesthetist kan nei lo bawk a, December thla atangin medicine specialist leh hnim hlum doctor anaesthetist kan pe dawn cheu ni tih kan sawi duh bawk a ni. Tin chu bakah chuanin tunlaia thuthang la tak mai hul hliap short stay chungchang hi ka hrilh duh lawk cheu a, engemaw lai atang khan kan home pakhat atang chuan A chhunga chengte rui theih thil ti mi sangtelin an rawn chhuak a, Aizawl khawpuiah an vei suau suau a, thlan mualah te an mu a, building ruak bulah te an awm a, a veranda te an mu a, tichuanin Aizawl khawpui a ral muang lo a ni. Chumi vang chuan sawrkhar chuan. Engtiangin nge heng ho te hi kan enkawl ang tiin ngaihtuahna kan han seng a, chutah chuanin Phulhliap Short Stay hi kan han din ta a, sawrkharin cheng tam tak sengin Synod te nen, NGO hrang hrang leh sawrkhar department hrang hrang te nen tang rualin Phulhliap Short Stay-ah hianin a batch ngana an kal tawh a, batch rukna an lut mek a. Chutah chuan mi tam tak sang dawn an chhuak tawh a, chumi chhuak te chuan an lo chhuah ve leh kan awm tir mai mai lo a, thla thum chhung kha psychologist te, counsellor ten an um zui a, tichuanin anmahni in lamah an chanchin te an ngaihven reng a, chu chauh chu ni lovin thiam thil an neih theihna turin skill development hrang hrang, food processing te, Plumbing work te, electrician lam te a thlawnin kan zirtir bawk a. Hei hi mipuite leh a bik takin ruihtheih thil a buai nu leh pa ten an hlut em em a, chumi vang chuan sawrkhar hnena lawmthu sawi tam tak an awm a ni. Tichuanin tunah hian Zungawl vei chauh tan Synod Revival Camping Centre-ah neih leh mek a ni a, anni pawh hi tunah hianin hun tha tak mai hmangin nasa taka harh chhuahna a thleng mek a ni tih kha nizan lamah te pawh thu ka dawng bawk a ni. Tichuanin hei hun a tlem em avangin kan thil tha tih zawng zawng te sawi dawn ta ila kan sawi seng lo a, kan campaign-in vawr tawp a lo thleng ta a, thuthang mak pui pui a lo kal a, election zawhah Lawngtlai East bialtu mla Doctor Lorraine Lalpekliana Chinza chu zpm in an ban dawn tih thuthang a awm a, he thu hi dawt a ni a, Doctor Lorraine hi kan ban dawn nil aw zawng loin ADC area a zpm te ti chak leh ti lian zel turin a tha kan ti chak zawk dawn a ni tih ka sawi duh a ni. Tin chu bakah chuan dawt a inpuhna chi hrang hrang a tam em em a, hetiang lakah hian zpm mi leh sa te fihlim turin ka duh bawk cheu ni. Hmun tam takah Congress leh mnf ten kan thawk ho an tih laiin hmun thenkhatah chuan an indo nasa em em tih hi chiang taka kan hriat a ngai a, an in thurual lem lem mai mai ni tih hi Helai mi ten in lo hriat ka duh a, chu chu kan sawi duh bawk a nih chu. Tichuan, campaign official tak chuan hei kan lo khar dawn ta a, tlai dar li thleng hian official chuan a campaign theih a, chutiang ang chuanin hun kan han hmang ang a. Kan mi leh sa zawng zawng te, kan party worker te chu sawrkhar thupek awi a, Sawrkhar duh dan anga awm zui zel turin kan duh bawk cheu a, tin Lawngtlai khawpui chauh niavin Lawngtlai District-a zpm MDC candidate zawng zawng te hi LADC-ah sawrkhar ngial nghet tak zahpui awm lo kum khat leh a maw kum nga chhung pawh CEM leh EM te inthlak nuai nuai ve lo a lo pian theihna turin Lawngtlai District mipui zawng zawng te kan thlang cheu a, rin kan sawm cheu a, rinawm tak leh fel taka rorel a nih theihna turin in vote hlu tak hi a pawimawh em em a ni tih hriain thinlung leh tih tak zetin kan sawm cheu a. Chhung leh khat, vua leh vang, thenrual tha min lo siam tawhtu ti mai lovin LADC-ah danglamna mak tak a thlen theihna turin in zavaiin zpm candidate te lo vote theuh turin kan sawm a che u ka lawm e.